Nurse in min fiam a, kan tan mai dawn a mi tia ka rilru kha eh Sunday ah thu ka sawi dawn a theih lo ka tia doctor khanin fiam thu a nih kha a tin kan paih anga chuan dam ve mai ang tia Sunday Hmain a dam tur a ni, chu chu i a ni tawp mai ka tia, doctor kha an nui deuh tlat tlat a, damdawi te min rawn tir ngawt ange, ka duh viau lo nia, thu ka sawi dawn Sunday ah hian ka tia a, ka rilruin ka beiseina Pathianin min rawn tir thin in ka hria a, keimah lamah ka tam ka tawngtai chuang lo nain ka dam a turin ka tawngtai tuk lem lo va, lohna keimah tih khaw lo te pawh a ni a. Mahse, hun min pe ang tih hi ka ring tawp mai a, chuan han dil vak vak a, ka zak deuh a, mahni taksa a natna awm han dam tur an dil chiam ai chuan rinai kal teh tawp ang, min hun hi teh ang ka ti a, tichuan ti hian pheikhawk hun thei ka awm ta a, Christmas ni khan ka ti thei thlawt lo ni chu, ka lu a hai bawk si, zanah ka ke piah lamah khan Arsa ka ei deuh nge mawni? Ni 24 kha ka lu hai ka tlak tu lo chauh ni ni mai a. Christmas ni kha kan thu ve kiang a biak tak a, ka lui hai em em a, khuang an rik tam phei kha chuan ka hai leh zual a, mahse Pathianin a hunah chuan min ti dam mai zel a, tlak a thlan duh hi kan Ni ve reng a, la in kau kau a, lawmna reng mai kan nei a ni mai ah khan kan thalai te ah a tak nun ka hmu in ka hria a, a lem leh tak kan tho za tih chu ka hre reng tho nain a tak hi ka hmu tlat a ni. Pathian in ka mithi tih hria ve in ka hria a, a tak ho ka hmuh hian thalai lam te ka hmuh hian ka lawm ve em em mai ni chu. Eeh kan tluk ta lo mah mah zawk a ni hi, an tak ta em mai thalai te hi ka ti a, tunah pawh hian thalai te i Lalpana pawl chunga rawn insum duh su a hunah chuanin a inche tawp tawp mai te kha ropui a lam ringawt pawh hi a har a nia dik tak chuan a van an vawi tih har zia chu kei pawh hi kum 60 ka ni nu a nia hetiang tih chu ka ngam chauh ni maw. Ka pension nu a dik a lo ngam chauh nghe nghe ni chu hete kalpui hlu deuh mai ni chuvang chuan hma kan a phal lawp lawp phei chu a lut zia hi experience kan nei tawh nia in lam in an pen chhuak kha a hlu em em mai ni chuvang chuan Lalpa chawi mawt nan te ni milah khan ka sawi a in hria a kei chu ka ti ve lo vang Pathian ka ṭhi avangin thil ṭha lo chu ka ti ve lo vang Pathian kan ṭhi avangin Thil tha kan ti ang, Pathian kan thi vangin tih kha ka thu tawpna a ni. Thil tha kan ti ang, kan lam ang, kan Pathian rawng an bawl avangin. Kan sawi ang, thil tha kan ti ang, kan Pathian kan thi vangin maw? Pathian kan thi vangin, Pathian kan zah vangin, Pathianin min enkawl tih hriat avangin kan ti zel ang. I insum lo ang tih kha kan sawi ve lo a nih chu. Upa hnu chu zah thei lo te pawh i awm ve deuh tawh a, chuvang chuan kan han ding ve mai zel tawh a, khawriat ah pawh ka ding ta zauh zauh mai. I kum 60 an han pel ve ta ngei mai a, a intupa ve tan deuh tawh a ni. Chuvang chuan dingin Kan hla thlan hi kan duh thu a, Eden par mawi chu nu tibul leh turin khawvel chhandamtu a piang ta, a piang ta, tibul leh turin tu nge nia, amah rawn tibul thu dawn tawh lo, nangmah khan i rawn inthawh khan, i rawn inhman khan a bul leh dawn a nih chu maw, Eden par mawi chu nu kha tibul leh turin khawvel chhandamtu lo piang tur ni pawhin hmu ve tlat, chuvang chuan. Chuanin chhung duh vak suh dingin Pathian chawhmawh nan kan.